Hei vawiin chu vawk kan sawi dawn vawksa chungchang te vawk chungchang te kan sawi dawn a mizo tena kan chawhmeh ngainat ber a tih theih ang chu a huho a kan in lungrual tlan theih na tam ber a ni deuh berin ka hria a vawksa hi sa ah bik phei chuan ah hemi chungchang hi kan sawi dawn a mizo hi vawksa duh tak mai hnam kan ni a kan ngaina a a rep te thlengin ah inrinni ah ngat phei chuan vawk hi kan tal hnem em em a, kan ei ral hnem em em a, chuvang chuanin eizawnna tling tak pawh a ni a, vawk vulhtute tan chuan eizawnna tling a ni a, a ret a tha a, a hralhna ah lungngaihna tur a awm lem lo bawk a, kan ngaihna em em a, a vulh pawh kan vulh nasa a, enkawl pawh kan enkawl nasa a, amaherawh chu hei tun hnai chhoah hian tun hnai kum hnih thum li chhoah hian African Swine Fever vawk hri leng a nasa em em mai a, tun hma khan a lo leng ve fo tawh thin a, swine flu tih vel ho te nen khan rawn leng rawn leng nasa tawh thin a, amaherawh chu hei tun hnai chho ah hian khatiang hun lai kha chuan an reh vang vang a, kum hnih thum te reh vang vang a chumi hnuah a rawn leng leh thin a, amaherawh chu hei tun hnai chho ah hian kum linga chho ah hian chawlh tih reng reng hi a nei ta lo a ni. Mizoram chhungte ah ringawt pawh hian hetah khawchhak lamah a lo leng a, lehlamah a lo reh deuh a, khawthlang lamah a lo leng leh a, chhim lamah hmar lamah a leng kual reng mai a, vawk an thih hnem zia kan hria a, mi tam takin a an chan nasat zia kan hre bawk a, in vawk sahralh thlengin a harsat phah khawp mai a, mangan thlak khawp mai a, theihtawpin helama thawktute pawh hian an bei mek a, chutih rual chuan awmzia awm tam lutuk lo nge ni dawn ni. Ah tiang hian tun thlengin harsatna kan tawk chho a, kan tuar chho mek zel a ni a, a rawn ri hluai a, a reh leh deuh a, hetiang khan he African Swine Fever hian min ti buai hle em em mai ni. Chutih lai karah chuan vawk vulhtu te leh frozen lampangin buaina eng eng emaw an han nei neuh neuh a, frozen frozen vawk sahal te tin tun hnaiah thu pakhat a awm a, chu chu Lunglei DC chungchang thusawi chungchangah thuchhuah an rawn nei a, heng hi kan sawi chho dawn a ni. A hmasain Lunglei DC thusawi chungchanga thuchhuah hi an chhiar chhuak phawt ta ila. Bengvana thuchhuah atang hian kan han chhiar ang e. Lunglei DC thusawiin Barakhaih ni 14 June 2024 a mi a ni. Mizoram Pig Farmers Association, MIPFA, chuan thuchhuah siamin Lunglei DC Ramdin Lianin Ni 17 thlaruk 2024 thawhtan nia Lunglei Expo buatsaih a hawnna ah Frozen Vawksa fak mawiin tun hnaia Frozen Vawksa lei khapna te chu a tunlai tawh loin thliar kal rilru a ni tia a sawi chu chanchin thar Zonet JB lama lo lang tih tarlangin min bar a khain kan rilru a na hle a ti. MIPFA chuan tun dinhmunah vawk pul hri African Swine Fever hi Mizoram hmun hrang hrangah nasa takin a leng leh mek tih tarlangin keini vawk vulhtute pawhin he hri avang hian kan vawk vulh lai te thahnem tak kan chan leh mek a. Hetiang a nih avang hian Mizoram Chief Secretary Doctor Renu Sharma, State Executive Committee, Mizoram State Disaster Management Authority Chairman ni bawk chuan May ni 30, 2024 khan Disaster Management Act, 2006 Section 24, Subsection 1 tlawh chhanin thu awm leh hma zawng Mizoramah vawk, a sa leh vawksa atanga siam thil eng pawh ram chhung state dang leh ram dang reng reng atang pawha lak luh khap tlat a ni tiin thupek a lo chhuah tawh a ni. Mizoram State Disaster Management Authority Chairman berin ram dang atanga vawk leh vawksa atanga thil siamte lak luh a khap laia Lunglei DC in frozen vawksa a fak mawi leh vawk vulhtuten frozen vawksa Lak luh a do a do a do dal mek laia an hmalakna a ngai nep em ni tih theih tura tawngkam a nei chu a pawi an ti tak zet thu tarlangin MIPFA chuan hemi chungchang hi a tul dan anga min enpui tur leh hma min lakpui turin thunei tisang zawk an phut. MIPFA tarlan danin Mizoram State Disaster Management Authority Chairman-in May ni 30 2014 Disaster Management Act tlawhchhana vawk leh a sa bakah vawksa atanga thil siam eng pawh lak luh khapna thupek a tihchhuah laiin Lunglei DC chuan June ni ruk 2023 khan African Swine Fever hri leng mek chungchangah thupek hi tichhuakin ASF len lohna state APEDA in a pawmpui farm atangin vawksa atanga siam frozen lak luh phal a ni a ti thung. Helai hian an ziak sual a nih hmel a, Lunglei DC chuan June ni ruk 2024 tih tur a nih hmel e. Lunglei DC thusawi Zonet JB Lunglei lam tena an puan ngaithla lawk teh ang. Mizorama Vishal din a nih dawna dodalna leh tun hnaia frozen vawksa lei khapna te chu a tunlai tawh loin thliarkar rilru a nih thu Lunglei Bawrhsap Pi Ramdinliani chuan a sawi a. Mipuite tan a zau thei ang bera duhthlan tur siam sak chu thil pawimawh ber niin a sawi. He thu hi vawiin a Saikuti Hall-a International Expo buatsaih a hawnnaah sawi Lunglei Bawrhsap Pi Ramdinliani chuan tunlai khawvel zim tawh tak inkalpawh zung zung theih a nih tawh loh a nih tawh laia thliarkar rilru la put tlat chu a that loh thu a sawi a. Hman deuha Mizorama Vishal din a nih dawna dodalna leh tun hnaia frozen vawksa leh khapna inpek te chu a tunlai tawh lo niin a sawi a. Mipuite tan a zau theih ang bera duhthlan tur siamsak chu a pawimawh ber nia sawiin, mipuite dikna rah beh sak zawnga khawsak leh uchuak taka thil man chhiar te chu a hun tawh lo thu a sawi a. Tih tak zetna nena dinchhuah tum chu Mizo thalaite mamawh ber a nih thu Vawrhsap chuan a sawi bawk. Sorkar leh pawl dangin exhibition a siamah te inphochhuah zel tum aia kalman intumsak chungchang leh hamthatna dang ringawt an buaipui zawk fo thin chuan Mizo te hi an duham ta mah mah em aw tih ngaihtuahna a neihtir thin thu Lunglei Bawrhsap chuan a sawi a. Thil tam takah an la kawl hrawng tawk loin hnam dang sumdawng te atanga zir tur tam tak an la nei nia a hriat thu a sawi bawk. Ka ngaihdan tlang tak kan sawi tawp ang e. Lunglei DC hian a sawi tha ka ti khawp mai a. Tin, a hma lama an thuchhuah a a thinrim thlak ang hu khan a thusawi nen chuan a lo inang ta chiah lo, an puan chhuah dan nen chuan a inang ta chiah lo niin a hriat a. Tin, a nihna a sawi ber hi an puan dan atanga a lan dan kha chuan Pi Ranu Sharma, Chief Secretary ina a thuchhuah lam ai mah chuan inpek a ti a ni. Bawng vawksa frozen food la lut tawh lo tur leh zuar tawh lo tura lehkha inpek a sawi a tin, Chumi zula a sawi pakhat in anga a sawi kawp chu Vishal chungchang a a rawn awm dawn a, pawl eng eng emaw tena buai nan lo siam chungchang kawng an lo zawh te khang chungchang kha a rawn sawi kawp a. A thil sawina a tum ber chu eh pawl angin kan indin a, midang te sum dawn ve na tur lo dan chep te khatiang chungchang kha a sawi a tin hmasawn kan ngaih nasat zia tan kan ngaih nasat zia mipui te tan duhthlan tur tam zawk pe teng u a ti tiin a sawi chhuak a. Hei hi ka tan chhan thin a ni, ka sawi fo thin a ni. Mipui ten an duh an thlang anga an duh an lei thei ang tih a ni a, eh tih hi ka ngaihdan a ni thin a. Mipui te duh thlan tur awm lek lo a, pawl kan indin avanga midang te thil tih ve tur sum dawn ve na tur lo va nek chep ang chi a sawi tumna ber niin a lang a, ah kan vawk vulh tu te lam hian an la kawi deuh em aw a tih theih a, amaherawhchu tun hma lama thil thleng hi han en leh ta ila thla hmasa lam. Frozen Vawksa halral Mizoram Pig Farmers Association, MIPFA, chuan vawiin ni 20 thlanga sanghnih 24 vawiin chawhnu dar khat leh a chanve vel khan Frozen Vawksa an halral. MIPFA chuan dar 12 a press conference Aizawl Press Club-a an neih zawhah Aizawl Pig Fed Meat House panin Frozen Vawksa chu Mizoram African Swine Mizorama African Swine Fever, ASF, len chhanah an ngaih avang leh an eizawnna tichhetua an ngaih vangin An duh loh zia lantirna atan an hal ral. Tarlan tawngin MIPFA chuan vawiin ni 20 thlanga sanghnih 24 chhun dar 12 khan Aizawl Press Club-ah press conference neiin Mizorama African Swine Fever, ASF, lenchhanah state pawn atanga frozen vawksa lak luh an puh. A zuartute chu kawlsa tiralna hun atan May ni sawm May sanghnih 24 chhung hun an pe. MIPFA hruaitute chuan vawksa frozen lak luh chu dan phal loh a nih thu sawiin DMNR Department in ni 11 thlali sanghnih 22 order a chhuah a la ding reng a, vawk vawksa atanga thil siam ei tur leh frozen vawksa state pawn atanga lak luh hi khap bur a ni. He order tlawh chhan a Mizote hunpui Christmas sanghnih 22 leh kumthar sanghnih 23 January atana frozen lak luh phalna order pawh a nung tawh lo, a ti. Frozen vawksa zuartute an kawlsa tiralna atan May chhung hun pein MIPFA chuan May hnua lak luh belh emaw zuar an awm chuan an chunga eng pawh thleng se Association in mawh an phur an phur lo tur thu an sawi. MIPFA hruaitute sawi danin Frozen vawksa te hi ASF an vei leh vei loh pawh enfiah loin zalen takin sumdawng ten an la lut mek a ni. Hei hian Mizoram chhunga vawk vulhtute kawng hrang hrangin a chhe zawngin a nghawng a, vawk vulhtute vawk hri lakah an him lo phah. Frozen vawksa lo lut hi vawk vulhtute tan chuan ASF tluk zetin a hlauhawm a, zawi muangin vawk vulhtute a ei hlum mek a, economic assimilation a thlen tir mek a ni. Sorkar chuan farmers te khai chhuah a tum ber nia an ngaih laiin farmers ten harsatna thlentu mi tlemte state dang atanga vawksa pum leh frozen la lut Theite hamthatna ngaihtuah zawk emaw tih tura thil a awm nia sawiin MIPFA chuan sorkarin State pawn atanga vawk a pum leh frozen vawksa lak luh hi danna tur dan awmsa hmangin khap turin kan ngen a, sorkar berin min khapsak duh loh chuan farmer te zawkin kan dan a ngai dawn an ti tiin thuchhuah an siam a, hei hi ni 20 ami kha a ni, thla hmasa ami. May ni 30 a sorkar thuchhuah kan han tarlang ve hrim hrim ange. African Swine Fever leng chungchanga Disaster Management and Rehabilitation Department thuchhuah. May ni 30, 2024, kumin March thla khan kum 2022 ah pawh lo leng tawh African Swine Fever, ASF, chu Mizoramah leng lehin vawk tam tak chan leh a ni a. He hri hi ran vulhtute tana channa nasa tak thlen thei a nih avangin hri darh zel thei laka invenna tura inkaihhruaina tha tak a awm ngei a tul a hriat a ni a. Hemi kaihhnuaiah hian Mizoram Chief Secretary Doctor Renu Sharma, State Executive Committee Mizoram State Disaster Management Authority Chairman ni bawk chuan Disaster Management Act 2006 Section 24 Number 1 in thureihna a pek angin a hnuaia thupek te hi a chhuah a ni. Pakhatna, thu leh awm hma zawng Mizorama vawk a sa leh vawksa atanga thil siam eng pawh ram chhunga state dang leh ram dang reng reng atang pawha lak luh khap tlat a ni. Pahnihna, Animal Husbandry and Veterinary Department, Government of Mizoram chuan vawk vulhna hmun hma reng reng te vawn fai kawngah hma an la tur a ni a, natna kai natna kai nia rinhlelh vawk te chu dah hran theihna turin hma an la tur a ni. Pathumna, Animal Husbandry and Veterinary Department, Government of Mizoram chuan National Action Plan for Control, Containment and Eradication of African Swine Fever in kaihhruaina a siam ang ngeiin vawk thi te chu tihral a nih theih nan hma a la ang. Palina, a hmun ngeia hmalakna piah lamah hian natna vang ni thei awma vawk thi te chu Department Helpline, Helpline number 1962 ah emaw a hnuaia tarlan phone number ah te hian inhriattir zel tur a ni ang. A chunga inkaihhruaina te khi National Action Plan for Control, Containment and Eradication of Swine Fever of African Swine Fever in a put anga duan a ni. Thupek khi Chief Minister leh State Disaster Management Authority Chairman te hriatpui na ngeia chhuah a ni e. Tichuan an pahnih thuah hian inkalh a awm ta niin a hriat a, tuna he vawksa reng rengah hian frozen vawksa bik an khap a ni lo a, pawn lam atanga vawksa thil hrim hrim kha lak luh khap hrim hrim a ni a, frozen a ni emaw frozen loh a ni emaw a eng pawh a rep pawh ni se vawksa atanga thil siam chhuah hrim hrim eng emaw a khang te pawh kha phal loh vek a ni. Hei dawrah te pawh hian an zuar thin a nia hetia frozen pangngai ni loh hi maw a slice te te ang khan eh khang te pawh kha an zuar thin. Chuanin ah heta video kan rawn sawi ber chu a tirah khan ah vawk farmers association lam khanin eh Lunglei DC kha khatiang khan DC ah chief secretary order do dal zawng anga thusawiah khan an puh ta a. Tichuan Lunglei DC thusawi hi en nawn leh a zuai teh ang kan khaikhin theih nan. Vishal din a nih dawna dodalna leh tun hnaia frozen vawksa lei khapna te chu a tun lai tawh loin thliarkar rilru a nih thu Lunglei Bawrhsap i Ramdinliani chuan a sawi a, mipuite tan a zau thei ang ber a duhthlan tur siam sak chu thil pawimawh ber niin a sawi. He thu hi vawiin a Saikuti Hall-a International Expo buatsaih a hawnnaah sawi Lunglei Bawrhsap i Ramdinliani chuan, Tunlai khawvel zim tawh tak inkalpawh zung zung theih a nih tawh loh a nih tawh laia thliarkar rilru la put tlat chu a that loh thu a sawi a. Hman deuha Mizorama Vishal din a nih dawna dodalna leh tun hnaia frozen vawksa leh khapna inpek te chu a tunlai tawh lo niin a sawi a. Mipuite tan a zau theih ang bera duhthlan tur siam sak chu a pawimawh ber nia sawiin mipuite dikna rah beh sak zawnga khawsak leh uchuak taka thil man chhiar te chu a hun tawh loh thu a sawi a. Tih tak zetna nena din. Lunglei DC hian a thusawiah hian Expo-ah thu sawi a sumdawnna chungchangah thu a sawi a, ani chuan a thusawiah chuan sumdawnna a innek chepna khatianga khapna thu inpek te a lo ti ve tawh suh u an va tih te, hei hi in tih ral a ngai tun thla chhungin an va tih te chutiang chu a sawi a. Tin hei thil dik a ni bawk a, Mizo chu pawl kan din a, eh thil dang control vek kan tum thin, keimahnia tel lo chu Eng khan dodal vek kan tum thin, keimahni pawl khan rorelna role lak vek kha kan tum thin. Chumi chungchang chu a ni a nih hian a sawi ni. Khami frozen khap, frozen cut tih chu vawksa lak luh khap a ni, frozen lak luh khap tih a awm lo a, kha Chief Secretary ina thusuah a siamah khan frozen lak luh khap tih a sawi lo a, vawksa product reng reng state pawn atang a hring a ni emaw, note a ni emaw, a enga pawh ni sela, Chumi chu lak luh khap a ni tih a sawi a, tuna he Lunglei DC hian a hming ka theihnghilh, Lunglei DC hianin a sawi chu insumdawnna chungchang a ni. Chuvang chuan Pigs Farmer Association te hian he mi thu ah hi chuan tlang takin sawi tawp ang thu an dawngsawng sual a, he DC ina a sawi lamina a kawh loh thilah an pakai lut a ni. Anmahni hmalakna chungchang anni chuan frozen tih te hi hetah thu chhuah khan frozen meat hrim hrim hi kan tan chuan African swine fever ang a ni a, min ei chhe mek a ni an ti. An hralhna lam chungchangah te pawh a ni ang. Min ei chhe mek tih khan Pig Farmers Association te khan thuchuan siam kha an vawk halral ni khan tichuan khatah an thuchhuah te leh an hmalakna te do dah zawngin he DC hian thu a sawi a. Rilru zau pawh ngu thliar kal rilru pu lo teh ngu mipuite tan duh thlan tur frozen an lo duh nih chuan frozen vawk an duh nih chuan a rep an duh nih chuan a rep khatiang a ti thei tur khan mipuite duh thlan a i dah teh ngu a ti. Frozen lak loh emaw vawksa lak luh chungchang phal a ni e tiin a sawi lo a, a khatianga Paulin a hman lo lak ve te lo inkhap sak ve te chungchang kha a sawi a ni tah hian. Chuvangin hetianga a lei kuai zawng leh a eng emaw zawng a lo lak kawih hi a zahthlak ka ti hle mai keimah bikah chuan inngaihdan comment lamah in lo sawi dawn a nia. Tichuan Association chungchang te pawl chungchang te ah hian tlem sawi belh duh ka nei a, Mizoramah chuan pawl kan ding a. Powerful tak thil engkim kan pawl a mi thil kan buaipui ang kha chu control vek tura kan inngai thin a ni. Eh hei hi kan thlak danglam chu ngai tawh khawp mai. Pawl din hi tangkai in a meuh mai. Amaherawh chu lal ber anga inngaih tak te hei hi thil fuh lo a ni a. Tunah hian mi tam takin a min nuihna thin ti teh ang. Association tam lutuk te min nuih fo thin a. Youtuber Association kan din a. Kan pawl angin eng eng emaw keimahni leh keimahni te kan intanpui a tin ah kan mi harsa zawk te tanpui nan te theih tawp kan chhuah thin a, chung atan chuan tangkai takin kan hmang a he pawl hi. Chutiang a nih lai karah chuan he youtuber association te hian eh hma la in youtube rawn ti ve tur youtube hi thil awl lutuk a nia tu pawh khan tuna in comment theih phawt kha chuan account in nei a thil in post thei a in monetize thei a pawisa lak luh nan in hmang thei. Chu chu thil kan neih vek leh kan kawl sa vek a nih laia eh mi in an rawn ti ve dawn a, video an rawn siam a, lo control tlat tum ila kan pawl a in awm loh chuan kan pawl dan in zawm loh chuan eh chu chu in ti thei lo ang lo va ti ta ila chutiang ang vel chu ni pawl in a tuna kan control thin dan hi chu tun vawksa chungchangah pawh hian a ni tho. Hemi ka sawi hian lak luh leh lak luh loh chungchang he African swine fever vanga khap leh khap loh chungchang ka sawi lo a eh He thil hi dan ang tak leh pangngai taka phalna nei an la lut a nih phawt chuan lo eng helh tur emaw lo ngaihmawh tur awm lo a, kan tang zawk tur a ni tih sawi tumna a ni. E YouTuber Association te chuan i video rawn siam ve te hi lo va control tum ila, nang hi kan kan duh loh dan zawng deuhin video i siam e tiin lo va khap ve sek tum ila e in nui a za viau ang, in thin a rim viau bawk ang. Chutiang vel chuan Mizoramah in thil tam tak a thleng thin a, sumdawng pawl leh eng eng emaw pawl te pawn a sawi tak, DC in a sawi tak, eh Vishal chungchangah te pawh min ei chhe dawn, min chuti kha ti dawn an tia, ah Vishal te chu tuna a lun zia pawh kan hria tin, ah online chungchangah te pawh online atanga thil chah chungchangah te pawh chutiang tho chuan sumdawng lam atangin hmalakna te pawh a lo awm tawh kha. Khatiang khan kan thil tih ve ah hian midangina an rawn tih ve dawnin lo control kan tum a, hma lo lak kan tum a, kan intel khawm a, ah taxi te thleng pawhin a niang, lirthei dang zawng zawng te thleng pawhin a niang, rate hi sorkar lamin a control loin keimahni pawlin dan kan lo siam a, chumi dan hnuai atang chuan engkim tih vek kan tum a, two wheeler taxi chungchangah te pawh a nih kha, stand chungchangah te pawh an member ni miah lo pawhin a an stand hnai vaia passenger lo phar tu ten lak pawn buaina te pawh kan tih chhuah tawh a, tiang khan pawl kan ni ang hian thil hi control vek kan tum a. Kan pawla kan awm a nih chuan dan lo amin thil an teh chuan hma kan la ang, kan thil tih chungchangah te. Amaherawh chu chutiang ni lo, kan pawl chhung dan tur ni ang te, pawl danga lo va chelek ve tum te tin, keimahni aia ret rawn tlawm, keimahni aia sumdawng rawn ti tlawm an awm a lo ngaihmawh em em mai te, lo thinrim em em mai te, heng hi thil fuh lo a ni, thil tha lo a ni. Hmasawnna a awm thei lo ang hetiang chuan tin, a tuartu tur chu mipui te bawk kan ni. Eh, sumdawnnaah chuan mi ramah chuan an rawn awm a, pakhat a rawn sumdawng a, pakhatin a rawn titlawm ve leh a, an intihtlawm siak a maw? Chu chu mipui tan a tangkai em em a, mipui ten man man zawkin thil kan lo lei ve phah thin a. Tunah chuan Mizoram kan dinhmunah chuan a inthurual vek a, ret a inang pu ta pawl angin. A ti tlawm pawl eng eng berah nge chu kan sawi lo ang thil ah hian a ti tlawm deuh an lo awm chuan an han len chilh deuh rawp te pawh an awm fo thin a ni. Heng te hi social reform kan ngaihna lai a ni. Mizoram hi khawsak sanna maw khawsak sanna pawlah India ramah khan pathumna kan ni ta in ka hria state zingah khan hei chu topic dangin kan rawn sawi dawn kan phu hliah hliah a ni. Thil man a tlawm dawn a, a tlawm thei lo, tlawm hlei thei lo. Engati ngei tih tlawm bik a ni mai. Chuvang chuan tih tlawm ngam chi pawh a ni lo a, a lu meh chungchang thleng pawn a ni a ti tlawm bik an awm chuan eh hetiang khan eng eng emaw tawk an awm fo thin. Eh a buaithlak lutuk a ni hei hi. Hetiang reng a nih chuan nakin zelah chuan sumdawng pawl te leh association hian engkim a la control tulh tulh ang a, tunah pawh tiang hian engkim control tum vek a hman lak dan te kan hre chho zel a. Frozen vawksa chungchanga buaina avangin hei thil hrang hrang kan sawi chho ta a ni. A lo inzul vek bawk a, a nih dan phung inang put a ni a. Tun tuma kan rawn sawi chhuah duh ber chu Lunglei DC ina a thusawi thliarkar rilru kan paih a ngai a, sumdawnna kan hlawhtlin nan te an ramin hmasawn theihna tur chuan thliarkar rilru kan paih a, kan paih bo a, sumdawna inel tawnna rilru kan put chhoh deuh deuh a ngai. Chuti ni lo chuan hma han sawn tak tak hi chu kan hlat ve deuh viau niin a hriat a ni. Tichuan, Pig Farmers Association lamina eh African Swine Fever pu darhtu anga an sawina kha an rawn chhan letna pakhat hi ka hmu leh hlauh mai a. Hei hi WhatsApp lama darh a ni a, hawi atanga an rawn post suang hi ka hre lo a ni. Sir Farm vawk vawksa a hrisel, ASF hri hmuh a ni lo. Mizoram Pig Farmers Association chuan Frozen Pork hi ASF ti darhtu tiin dawt phuah chawpin a theih dan zawng zawngin kan slaughter HIUSE ah lut ruin a ti nge ni hei hi press conference ah public ah frozen vawksa hal a satenawm ASF theh dartu tia evidence awm si lo a min beih hnuah Wednesday ni 12 thlaruk sanghnih 24 khan Veti Minister order in ASF test sample collect turin Veti Doctor pathum Star Farm Slaughter House Cold Storage ah an kal a. Veti doctor te hian vawk kaw chhung awm khawm atangin an duh duh ASF test sample an lakna tur an thlang a, a kaw chhung sawm sample an la a. Hei hi random test an ti a, dan law ah chuan a kaw chhung sawm atang khan kaw chhung pakhatah pawh ASF hri hmu se, Star Farm vawk sa zawng zawng kha ASF hri keng a puan a ni ang. Mahse Star Farm frozen vawk sa kaw chhung a him pial a, ASF hri hmuh a ni lo. Ka ti kha a ni leh lawi si a. Frozen lam hian tiang hian thuchhuah an rawn siam a, thuchhuah tih ila an rawn tar lang a ni deuh mai a, WhatsApp ah ka chhiar fua kei pawn. Hei hi heti a ti lo hian khatianga dawt a an puh a, a pu darhtu an ni e tia an sawi a, ualau taka press conference ah te an sawi hial a nih chuan an duh chuan defamation in hei hi kan sa te hi kan lak luh a ni a, sorkar in a khapna order a chhuah hma a kan lak luh te a ni a, chu chu An ni pawh hlo hian kan sa te hi ei theih lo ei tenawm khawp ah min lo chhuah sak a, tiin hmanlanga defamation case te pawh an siam thei tur a ni a, engpawh ni se a lian tham in an rawn chhuah lo nge ni chanchin thar ah te an puan tir lo nge hetiang zawng kha kan hmuh theih a ni mai a, engpawh ni se a tha vek ah ngai ta ila, tichuan kan sawi tel duh chu frozen vawksa chuti kha ti tan hle mai a te pawhin lo ti mai thei an tawngkam ah chuan. Frozen vawksa hi a bik takin a puma an rawn lak luh a, a puma an zawrh ang chi hi ka ei duh miah lo a ni, ka ei ngai lo. Mizo ina hetia tual chhung vawk kan thar a, kan tal a, kan ei ang ni lo hi chu a kaw chhung emaw a taka pawh ni se ka ei ngai vaikhat mah ka la ei lo tih kha mi lo hriatpui ve hrim hrim ula ka duh a. Kei chuan ka duh ber chu dik takin kal ila mi an sumdawng ru nih chuan sumdawng mai sela, danin a phal lo nih chuan danin a a phal loh ang khan thuneitute hnenah hma la turin pawl anga kan lo ding a nih pawn nawr ni mai sela. Chutiang ni loa hetianga inbei zawng te leh mi sumdawnna tichhe zawng te a intiang chi hi chu engtikah mah kei chuan ka support dawn lo a, amaherawh chu dan an bawhchhia dan loh anga mi an kal a nih chuan tumah ka support ngai dawn lo thung tih kan sawi tel hrim hrim duh bawk a. Tin, Lunglei DC chungchanga thusawi chungchangah khan lehlam lehlam thu ngaihthlak te tin a thusawi phung ngaihthlakin huat tur a awm lo a, kha frozen vawksa chungchang kha frozen kha dan angin an la lut e, a khap hnuah la lut zel rawh se an ti pawh a ni lo a, ani chuan Paul-in a khatiang a lo ti ve tawh suh u an ti kha tha a tih loh thu a sawi chhuak a, thliar kar rilru paih teng u a tihna a sawi chhuak a, mipuite duh thlan tur tha zawk frozen duh chuan frozen a rep duh chuan a rep a hring duh chuan a hring kha kha a ni mai tur a ni tih a sawina a ni a. Thliarkar rilru a tihah khan kham khatiang te pawh kha a tel chho leh zel a ni a, hnu leh zel thil kal dan te pawh. Chuvang chuan zalen takin mi an sumdawng duah dan anga an ti duh nih chuan an ti a ni mai. Kan el duh nih chuan dan ang bawkin kan product thatah te, kan buk dik kawngah te, kan sa thianghlim leh felfai kawngah te chu chu kan elna tur leh kan inelna tur, inelna thianghlim awmna tur a ni. Chuti loa pawl anga thil reng reng kan pawl ni lo a mite khap kan tum zel chuan thil tha a chhuak mawh viau ang, thil man a to zel bawk ang a. Inelna thianghlim awm mawlh teh se.